Mahni chak lohna vanga midang dem daih i duh chuan Kristian ni rawh. I inthlahdah vang liau liau a i thlarau nun a lo hliam a nih pawhin i bula awmte leh rawngbawltute i kawk daih mai dawn nia. Chu chhuan lam ngei chu kan nu leh pa hmasa ber Evi leh Adama te khan Pathian hma an lo hmang tawh a. Pathian hmaah chhan tha tawk a tlin loh zia chu kan hmu e. I la dem zel dawn em? Josefa khan Aigupta ramah khan tumah Pathian lamah kaihruaitu tur a nei lo va. Mahse amah khan chakna Pathian chu a zawng mai a ni. Puithiam Elia fate khan an pa puithiamna chu that phahna atan an hmang hauh lo. Tunah hian kan chak lohna avangin tu tute emaw hi dem dem mai ila. A tawpa rorel ni ah chuan keimahni ngei hi kan la dingin tute vang mahin kan chungchang hi rel danglam a nih phah dawn si lo va. Kan chak lohna avanga tute emaw kan dem lai hian tute emaw chak lovin an dem tur khawpa rawngbawlna ngai pawimawh lo kan nihna hi vanin a en tur a nih hlauh chuan kan chan a chau khawp ang. Kan dem te kha chuan mi tam tak an la khai chhuakin an la chawi nung hram hram asin.